Aw kei hi Lawma U RS a ka nia chanchin kan hriat veleh chhungkua te kan inrawn a tichuan eh tlariat vel khan kan lo thleng a hei helaiah eh lungleiah hian sangthei kum atang khan a awm chho ve tan a tichuan awm tir atangin electric vengah hian eh khawsa a inti ta tu em em a a hnuah phei chuanin engkim electric vengah ka ti duh a ni ka ti a chawngte lamah eh voter id te transfer in khaw leh tui tih nihna te eh neiin lamah a inpe chho a tichuan nupui te an nei a eh fate pahnih an nei a eh tun dinhmun hi kan thleng ta a ni a a hun hmasa lamah hian ah sawi tur tam tak chu a awm thei ang a eh chhungkaw rethei te atanga chawr chhuak kan nih avangin chawngte lamah kan unauin kan awm ve thin a ka nu leh pa te hi ah eizawnna mumal nei lo an nih avangin hmun hrang hrangah te an awm kual a ngai thin a chutiang chuan rilru a siam a engtin emaw tak ka ti ngai ni chhungkhaw tan tiin engmah nei lovin lunglei an awm chho ve tawp a tichuan vai motor te zui a motor kal te zir chho a hetiang a ti ve phek phek chu a ni chuan kan unau hi pali kan ni a kan upa ber Lalrawngbawla'n min boral san tawh a chuan tunah ani hi a ni leh ta a umm kan te ber Duhzuala a lo awm a a lo kal ve bawk a chuan ka pa a lo kal a ka nutei a lo kal a chuanin ka nutei fanu lunglei lamah a awm sa a ani pawh min lo telpui bawk a tin ka u nupui u siami a rawn tel ve bawk a tunah hian keini panga chawngte lam pawhin ka rawn kal a helaiah kan nau ka nutei fanu a awm ve a chungte chu tuaine lo lang thei chu kan ni mai a a rawn kal te kan tan. A chhungkaw kima rawn kal te pawh chak awm mahse kan ti thei lova ti zat te kan rawn kal thei a ah tichuan kei phei chu ka awmna hla deuh hlek a ka hriat veleh eh scooty te kan hire a chawngte kan pan a dar nga rik dawn ka thleng thla a chuan dar nga velah sumo inpeihsa inpu sawm a a lo tlawm ngai hlauh va ah. Hire em em pawh ngai lovin a diesel man vel a tui man hi min tum sak ula ni mai a ti a Pu Sawma chungah pawh khan lawmthu kan sawi a tin hemi chiat kan chhoh tawh thu kan veng uai mai a chawngtel ten an hriatin kan inpui lamah eh min lo menpui a ka rawn thlen hun te min lo nghakin chutiang chuan lo chhuah dawnah te pawh. Tawngtaina ten min thlah thlap a, chutiang chuan kan veng uaime te pawn min ngaihven a, min ngaihtuah a, Chawngtel uaime chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tichuan hei helai khawtlang nu leh pa te kan ti buai hle mai cheu a, a rawn awm chhoh tir phat atang tawhin ah hrechiangtute in ni a. Ah sawi loh chuan mi fel tih ve mai thei tur a ni mahse han in ve a awm dan tawk leh in control tawk hre lovin a thenawm khawveng te tan te eh a nu leh pa a pu te tan te pawh ninawm khawpin a khawsa thin a kan hre vek a chungte chu a chanchin tlangpui ni sela tin ka tawngtaina kan sawi lawk ang a. Ka nunau hi kan fel famkim lo hle mai a chung avang chuan Lalpa ka unau te hian nangmah neitu ti lova an boral hi phal suh phal suh tiin ka dil thin ni tichuan. Hun a lo kal zel a, hei kan hria anga camping ah te a lo lut ve thin a, a hnuah phei chuan camping luh ngai tawh hleinem, keimah Pathian hnathawh ke dawng tawh a, keimah leh Pathian inkar a fel chuan tawk te pawh a lo ti ve a, vawi tam tak rawngbawltu te pawh a ti beidawng a, thalai hruaitu te pawh a ti beidawng thin a, chutiang chuan nun a hmang chho a, mahse ama nunah hian ka chik ka chik a, ral tanga kan inbiak te pawh hian. Amah hian awm chu awm ve ang tih hi ka ring thin a, tun thihna a thlen te pawh hian amah chuan Pathian thlamuanna, Pathian awmpuina a chang ngei hi ka ring a ni. Amah ngei pawhin a sawi thin a, Pathian ka hmu tawh a, Pathian nen kan intawk ang a ti thin a ni. Chuvang chuan ka tawngtaina pawh hi thlawn lovang tih ka ring a. Ka ngaihtuahna ah hian chu chu awm thin a, ka u pawn kan rin miah lovin kan beisei miah lovin thawk leh khatah eh heart attack kan ti mai a, ah mu hlum tawp a, ani pawh ah buaipui hman lovin tikhan min kalsan a, ani ni se chhungkaw in damdawi pawh pek ngai lo pe hman lovin buaipui pawh buaipui hman lovin tia mi han ti kalsan leh tawp ringawt a. Ka nu pawh hi a ni tho a, kan van duai te chu Chawngte lung atang ka haw dawn tih a lo hria a, a lo inbuatsaih ve a, eirawng bawl a tum a, a lo tla sual palh a, damdawi inthleng lovin tikhan min lo kalsan tawh bawk a. Heng te ngaihtuah hian hring nun hi kan thu lo hle a ni tih hi ka hria ka ngaihtuah chhuak thin a mihring chuan ruahmanna chi hrang hrang kan nei a naktuk nakum ah kum sawmhnu thleng te pawh ngaihtuahna kan seng a ni mahse kan program leh kan ruahmanna ah hian thihna hi kan lo chhut tel ngai lo kan lo tel ngai miah lo va. Tihna hi kan bulah awm reng si hian engtik hunah nge chu chuan min chelh dawn hi kan ngaihtuah ngai lo ni tumah hian hei ka nau pawh hi ni ruahmanna tam tak a siam a tun kum chu ka nu te lung kan hun ang kan ti a theihtawpin sum ka lo tuak ang e a ti ni. Phun ngei pawh kan tawm a, mahse chu tiang hi kan dinhmun a ni ta a ni. A lo ruahman tel miah lo theihna hi amah khan a lo thleng thei a ni tih kha ngaihtuahna a lo nei miah lo a, ti hian a lo thleng ta mai a. Tah hian keini pawh hi kan inngaihtuah ngaiin ka hria, tute mai pawh hi engtin pawh ka sawi ila. Kan la thi ve dawn tih hi kan ngaihtuah ngai ka hria keimah ah chu chu keimah thahnem ngaina kan sawi ni sela chhungkaw chanchin a nih rual khan ah kan chhungkaw chanchin ah chuan sawi thui vak tur kan nei lo a tin amah nen chu Sanghnih kum atanga inthen chho kan ni a kum thum kum li hnuah vawi khat te kan inhmu a ah helaia khawsak chanchin te chu kei aiin inhre zawk a tin lo hmutu leh lo tanpuitu in ni a. Chuvang chuan kei keini ai pawn in hre zawk a tin hei lawm chu sawi na tur kan ngah khawp mai eh in a kang an ti a lawm a te in a kang an lo ti a chuan engtin nge keini khatah kan awm si lo engtin nge niang kan tia kan uaime hruaitu te leh kan chhungte kan han dawr a phone ten a awm leh awm lo hi kan hre miah lo mai a a awm lo se chuan kan duh khawp mai tih te kan han hria mahse mei an mit deuh hnuah chutiang chuan a ruang kan hmu ta e chutiang chuan a lo awm e tih te kha a lo ni ta a helai khawtlangah yma te nu leh pa te then rual tha te hemi kang mai avangin nasa takin in buaiin in hah hle a tha pawh in seng a theih tawp pawh amah chhan tum pawn inbei tih kan hria a tin hei pute khawnge ruang kan dang engtin nge kan ti ang tih chhungkua kan vai vai khawp mai a kan ngaihtuahna ah pawh engtin a ni dawn le khilaiah an belh mai tur pawh kan nei bawk si lo a mah mal a ni bawk si an inneih chhun lah lo kang tawh bawk nen kan ti a. Pute lamin helamah hian kan lo la mai ang chu inrem tih chuan an lo ti a faten Ah chutianga an lo tih theih takah chuan a van lawmawm e em a van thlamuan thlak em kan ti a eh ngaihtuahna pawh tlem chuan eh a zia deuh a tichuan hei tihian kan han thleng chho a uaime ten khuang mawi tak te nen a tul zawng zawng an lo buaipui a an lo buaipui a tin amah vuina ah pawh heti zat mai amah michhe mit lo ngai tawk lo leh fel tawk lo thlah tura in lo kal te hi eh keini chhungkaw tan chuan a ropui hle mai invuai chungah lawmthu kan sawi rualin in hahna te in thawhna te in inpekna zawng zawng hi Pathianin a let tam takin malsawm se tih hi kan duhsakna a ni e ka lawm e.